Tichuanin sermon zawng han tih i vak vak te hi kan hmui hmel leh kan pumrua te hian mi a chal deuh bawk si lo va, kan aw te lah hi ti ri re hi a nia, kan ti hum hum thei ve bawk si lo va, chuvangin a silai saw te nen theng chin chu in ti chho ilangin mute chhuak lo deuh nge kan ti a ti hianin kan ti ve phawt a ti hi. Nia kan thupui he tur chu Pathian hmangaihna leh thil tih a ni. Awle kan changthlan ti mai la kan inhnahna tur te pawh kan ti ang chu. Chu chu Bulletin a kan hmuam khanin Johana chanchin tha zawn ziak bungthum bungthum chang 16 kha lehkha te kha i kan chhiar ange. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mau neih chhun a pe a, amah chu duh pawh a ring apiang an bar an boral lova, chatuana nunna an nei zawk nan. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, nia, a hmangaih a, a fapa pa mal neih chhun a pe bawk a ni. Nia, chu te chu kan han chhiar atanah chuan ni phawt sela, nia, kan Bible chang chhiar te tharin kan zai tan Pathian maw min sawm sak rawh se. Hei kan Kohhran chuan kan hriat tawh ang khain kum 2017 hi hmangaihna kuar kum tih khan kum puanah kan neih tawh kha kan la hre theuh vang a, chu chu Church Council chuanin chu kan kum puan chu Chu kan kum puan chu a chang a khat tawkin sermon-ah te pawh tel zeuh zeuh thin ni se a ti avangin hei vawiinah pawh hmangaihna chungchang ka rawn zep ka rawn ti dawn a ni a. Tichuanin hmangaihna han tih hianin a zau em em mai a, sawi zawh sen kha a ni lo va, tah chuanin a pawimawh kan tih zual lai te te kha kan han thlur bing anga kan Sawi thin dawn nia i ka ngai a, chuvang vawnah pawh hian Pathian hmangaihna leh thil tih thil tih lampang chungchang kha tlemin ka rawn zep tel dawn a ni. Tichuan kum thar i vah khanin keimah ngei pawh khanin Kohhran hmathlir chungchang kha thupui a neih khanin ka rawn sawi tawh a, Kohhran hmathlir a pawimawh zia te leh Member zawng zawng ten kan hriat a that zia te ka sawi tawh a, chuvangin kan hmathlir atana thil pawimawh tak mai pakhat chu member zawng zawng te hi Pathian hmangaihna zawi zawi a kan than len zel hi tih a ni. Chu chu kan hmathlir pakhat atan a pawimawh em em a ni. Kan kumpuan te nen te pawh khanin a inmil chhoh ta a ni. Tichuanin hmangaihna chungchang hi Khawi khawi ang emaw chuanin ka sawi tawhin ka hria mahse he biakinah he tak hi chuanin ka la sawi lovin ka hria a. Hei Greek mifingte chuanin hmangaihna hi chiliin an lo thliar a, chu chu pakhatna chu stores an tia chhungkaw inhmangaihna a tawi zawng zelin ti ta ila. A pahnihnaah chuanin eros an tia ngaihzawng nula leh tlangval inkar inhmangaihna. Tichuan a pathumna chu Philia an ti leh a, i thian an hmangaihna. Chuanin a palihna chu Agape an ti a, Pathian hmangaihna. Tin, Mizo tawng thiam deuh te chuanin hmangaihna tluan tling ni te pawhin an let a, Pathian hmangaihna a ni. Tichuanin heng hmangaihna pali te zingah hianin pakhatna atanga pathum chhungkaw hmangaihna te, ngaihzawng inhmangaihna te, thian inhmangaihna te hi chu mi zawng zawng neih a ni a, ringlo te pawhin an nei vek a, kan lo pian chhuah tawh hianin kawl dan takah an nen a nia, a tam leh a tlem kha chu thuhran nei se kan nei vek a ni. Mahse he mi hmangaihna pathum te hi chuanin E, mahni tang hma hi emaw chan hi chuan sialna hi an nei vek a ni. Chu chu e, hemi pathum te a danglamna pakhatna chu a ni a. Tin, a danglamna pakhat pahnih leh naah chuanin e, heng te hi tawp chin nei vek an ni. E, entir nana ah, ngaihzawng inhmangaihna te pawh hi kan inhmangaih lai chuanin ah, kan induh em em mai a, a nun hial pawh i hlan i ngai e, He phal khawpin i kan a inhmangaih theih thum a ni. Mahse, i tawp chin kha eng emaw vang mai mai te pawh khan ka inban leh a, i tawp chin te kha a nei leh thin a. Tichuanin tawp chin, kan dam chhung lah la pawn tawp chin a neih mai bakah hianin nakinah chuan a la tawp vek dawn a ni. Kan thih kan thih chuanin a tawp vek dawn tihna a ni. Amaherawh chu a palina ber Pathian hmangaihna a ka pe erawh hi chu ringtu che chauhin i kan nei thei a, ringtu te chauha i Pathian a pek i ti mai teh ang, in kan hre thei a kan nei thei a. Tichuanin thil pek zawng ropui ber pawh i kan ti thin a, chu chu kan dam chhung mai ni lovin chatuan daih nakinah kan thih hnuah pawh he Pathian hmangaihna hi chu a lo awm zel dawn a ni. Chuvangin hei hi a pawimawh em em a. Hemi a hmangaihna chunga pathum te nena inpawlh a, khing khi Pathian hmangaihna ina heti a influence a, a kaihhruai erawh chuanin a chunga pathum te khi an tangkai vek a ni. Chumi tur chuan Pathian hmangaihna ah hianin keimahni pawh kan thanhnen zel kha a lo pawimawh ta a ni. Tichuanin Pathian. Nin, amah hmangaih tur hianin mi hi a phut ngawih ngawih mai a ni. A hmangaihna kha i kan hriat turin a rawn dah a, min rawn hrilh a, tichuan min hrilh mai ni lovin hmangaih let leh tur hianin Pathian hianin i mi a phut a ni. Maw? Marka 12 chang 30 kan chhiar chuanin kha Ani mi hausa pakhat khanin a chhan zirtirtu chhandam awm theihna engtin nge ka ti ang a ti a, Lal Isua hnenah khan a lo kal a. Tichuanin Lal Isua chuanin a dan thupek te, i nu lei pa chawi mawi rawh, tual that suh tih vel te khang zawng zawng te kha a ti a, e khan chuan naupang te atang ka zawm tawh sin a ti a. Tichuanin Lal Isua khanin chung zawng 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 pawh vang khanin a hmangaih ta a a ti a ni. Lal Isua khan chung a sawi vang chuanin a hmangaih ta em em mai a, E nih chuan kawng khat tih la hma bak e, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni an ti ve ta a. Tin chu mai chu duh tawk lovin a hnuaiah hianin hei a Chu mai chu a duh tawk lo va, e tichuanin i kal la, i neih te chu i hralh langin Pathian te hnenah pe la, min rawn zui rawh a ti leh ta a ni. Chu Pathian hmangaihna chu hmangaih mai kha ni lo khain a mi phut dan chu e Nasa tak kha i a ni ta zel a ni. Chutiang chuan nia, tichuanin kha i tlangval hausa khanin a chutiang chu a tlin ta lo va, Pathian Isua hmangaih a ni chung khanin a rel bosan ta a ni tih kan hmu a. Tichuanin i keimahni in hmangaih let tur min phut bakah khanin midang te pawh hmangaih turin min ngen bawk a ni tih kha lai ziakah tho khanin Marka bung 12 sang 30 pakhatah khanin kan hmu a. E nangmah i hmangaih bawkin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih a rawn ti leh ta a ni. Tichuanin, e hetah Marka bung 10 chang 20 ah chuanin, Tin Isua'n amah chu a en a, a hmangaih ta a tih kha mihring a sawi ta maw? E kawng khat i la bak e, kal la i neih zawng zawng i neih au i neih piang khalh la, Pathian te hnenah pe rawh, chutichuan vanah ro i nei ang a ti a ni. Tin lo kal la mi zui rawh a ti ta a ni. Chu Pathian chuanin amah hmangaih let turin e min phut. Tichuanin e amah hmangaih let mai ni loin midangte pawh hmangaih let turin, hmangaih ve turin min i zirtir bawk a nih chu. Chung chu min phut satliah ni lovin keimahni i dang chhung lah lah pawh hian chung chu zar kan zo vang a, tichuanin vanah pawh khian ro kan la khawl khawm dawn a ni tih kha e helaiah hianin Chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuanin i chu hmangaihna chu thutiang leh malsawmna a ni maw? Pathian hmangaihna awm chu i Pathian hmangaihna kan awm chuanin a thutiang i a mi a thu min tiam te chu i kan la hmu ang a, tichuan kan dam chhung lah lah pawh hian a malsawmna i kan dawng dawn a ni. Thutiang leh malsawmna a ni bawk a ni. Tichuan tah hian inchhiar teh ang. E, Pathian hmangaihtu chuan Pathian duhzawng a ti ngei ngei thin a, e, an tih phawt chuan a thutiam angin malsawm thin a ni, a ti a ni. Entir nanah chuanin Abrahama'n, e, Abrahama kha thil tihah Abrahama thil tihah khan Pathian a lawm a, chuanin thu a tiam a, mal a sawm bawk a ni tih Genesis bung 22 chang 15 ah khanin e kan hmu thei a ni. E chu chu kan hriat theuh tawh kha nia e Abrahama kha e a nupui a ching a, e fa an nei thei lo va, mahse. Pathian khanin fa neia chi tam tak thlah tur khanin a ti si a. Chu chu nghak zo lo khanin a hmeinu hnenah khanin nau kha a lo pai tir a. Mahse chumi hnuah chuanin Pathian chuanin Abrahama chu mal a malsawmna thutiam chu a chungah a rawn hlen tir ta tho va, fa kha a rawn nei a. Tichuanin a thla te tam takin an lo pung ta tih khan kan hmu kha maw? Chumi hma chuanin Pathian chuanin Hara thil hlan atana i fapa kha min hlan loh a ti leh ta tlat mai a ni. Chuan han ngaihtuah la, fapa neih chhun i han hlan tur chuan hlan han tih kha i a thisen kha i ti chhuak a, i Hara thil hlan a amah kha hara tak tak tur kha ania an thil hlan dan te chu kan hriat vek kha maw? Chumi tur chuanin kan fa pa neih chhun te hi i Min rawn ti ve ngawt dawn tan Pathian hianin tunah pawh hian heng thawnthu te hre chung reng hianin kan hlen thei ngem tih hi ngaihtuah tham tak a nia, tam tak kan hlen thei lovin ka ring a. Hei kan nu hianin kan fapa thi ta brain tumor in a thi a, an thi thut mai kha a tuarna lutuk a, tun hnu thleng hianin kalkawngah pawh khanin a rawn sawi a. A mutna damdawi ringawt pawh kha tun hnua kei text pawhin a khami zawn a kalpui ringawt pawh khanin ka bim chung chung mai ka mittui a la ta e a ti a ni. Chutiang khawp chuanin kan tuar a ni a. Tichuan Abrahama chu i fapa neih chhun kha min hlan rawh a ti a, thuawi deuh mai khanin e tlangah hlan tur khanin a hruai ta a, a phuar bet a, an tihhlum kha a tum ta mai a nih kha maw? Chu Abrahama rinna an rupui zel chu Fa pawh a nupui a ching a awm lo ta awm a, min pe a ni tih a hriat avang khanin a fapa kha tiang khanin hlan mai lai a dang a duh a tuh duh chu min pe leh thawng tih te pawh kha a ring te pawh a ni mahna. Mahse Pathian engkim ni thei chuanin Abrahamana Pathian a rin zia leh a hmangaih zia a hriat avang khan e i fapa neih chhun pawh pui lova mi mi i pe i pek phal avangin I chungah hianin ka lawm em em a, chuvangin nasa takin i mau ka suam ang cheng a, i thla ah hian khawvel hi an la thaw veng dawn a ni, nang tin hi an la thaw veng dawn a ni, tiin Pathianin mau a sawm ta a ni. Nge chung atang te pawh chuan Pathian hianin a thu kan awih chuanin i mau min sawm zel a, a thutiangah hi nghet tak hianin i a ding a ni tih kha Abrahama chanchin atang pawh hianin i a rawn sawi a ni. Tichuanin. Hei, i chungte chu le thil eng lo kha nia, nitina kan tawhah hian eng nge ni? Aah, thlemna maw, thlemna tur hram hram tute hnenah chuan nunna lo khum e pek a tiam a ni tih Jakoba ziak kung khat chang sawm ane khan kan hmu a ni. Thlemna tur han tih hianin a nasa deuh hlek a awm a, a nep deuh a awm a ni maw? Heti hun lai thlemna kha chu a nasa deuh te pawh a ni maithei. Khatiang kha vawiin khuaah hianin tawrh tur kan zingah hian a awm tawh lo va, mahse chuti ang khawpa nasa ni lo mahse amah anpui Pathian kan hnaihna tura min dahtu eng emaw tehna ang kan ngaih te te amah kan hmangaihna tur kawng min zawh tir lo theitu tam tak hi a awm ta a ni maw? Chung chu a lamsah ber zinga pakhat chu hei tawngtai thupuiah te pawh kan han theh lut fo tawh a, kan Facebook te leh kan technology changkang tak mai te hi maw? Heng te hi Pathian thu chhiarna te leh tawngtaina te leh Pathian tan hun fian rial nei a tha a ni tih hre chung renga min neih tir thei lo tirtu e a ni tih hre chung reng hianin heng hi kan do zo thin lo a ni maw? Nia, e chuvangin e hei kan enna a dik a ni in ti deuh thumin i ka hria. E heng hi tawngtai thupuia te pawh hian kan theih lut fo thin a, chuvang hei chu huai takin ka sawi ngam a, keimah ngei pawh hianin hei chu harsa ka ti ve thin a, nasa tak hianin i ka do ve a ni. Chuvangin heng te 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 pawh hi kan tanah chuanin thlemna kha i a ni ta zel a, mahse chu chu Pathian min hnaih tirtu atana thil tha lo a ni. Pathian hmangaihna i keimah lo pung zel tur, lo thanna na tura min daltu a ni tih hretu chuanin kha kha i a do dar ngam a, a do dar thei a ni. Entir nan i kha kan Speaker Lenny se chuanin helaiah June Ni 20 rawng a ball tan dawn a, chuvangin a ball tan hma atangin tun atang hianin biak theih lovin fianrial tawngtaina a nei hmak mai a ni. He kha he group mail ah group whatsapp ah khanin a lut te chuan an huang a, hei tun atang chuan ka reh dawn ta khawngaih takin rawn hrethiam ru a ti a, a whatsapp zawng zawng te pawh mah contact theihna tur te pawh kha a khar hmak mai a ni maw? Nge chutih ang khawp chuan min Pathian hmangaihna kha an hlauh dawn ai chuanin. a thlemna eng emaw ho te te ang kan ngaih a bengvana che ang mai mai khatin te te mite hnena sawi chhuahna atana a hre thei min ti rawh se tih i chak ni awm taka thahnem a eng kan lo chhiar thin a te kha thlemna ni tih kha kan ti phal lo thin a, khang khanin Pathian kan pawlna tur te, Bible kan chhiarna tur te, kan tawngtai tlai tur te a dal zel thin a, chungte chu kan do zo thin lo a ni. Mahse langin chuteng do hram hramtute hnenah chuanin nunna lo lukhum pek a thiam a ni tih Jakob-a hianin chiang takin a sawi a ni. Chuvangin Pathian thu hi amah kan hmangaih a, a thu pek ang leh a thu i sawi anga kan tih hi chuanin thu a tiam a ni, kan tan hianin benefit hi a bo dawn lo a ni tih hi chiang takin i hriat mu tih hi vawiinah hianin ka in han in remind nawm leh duh a ni e. Aw le thil dang tam tak i sawi tur a awm ang a, chumi zinga thil pakhat i ka ngaih pawimawh leh pakhat chu i hei nikum khanin sawma pakhat kan Pathian ram kha kum hmasa phak lovin i kan tla hniam ta a ni. Kan tlak hniam tak avang khan intizia nge ni maw tih khan Church Council pawh khanin a ngaihtuah a, chuanin i thil eng emaw a sawi ho dan tur te leh emaw vel te ruahman na nei hei biakin kan la puang zar lo zar tam lo ni mai thei ni e kan la puang leh turah ngai ta ila. E chung vel chungchang chu a lo sawi tawh avangin pawh ni se heng te pawh hi e Pathian hmangaihna nen hianin e a inkungkaih tlat e nia. E a lan avang hianin chu chu e Pathian hmana thil tih chungchangah e item pakhat te hianin tlem han tel vel a, a tha awm ang aw ka ti a, chuvangin sawm pakhat e chungchang hi tlem han zeh tel thain ka hria e ka rawn tar ang a ni. A pakhatnaah chuan sawma pakhat hi Bible-ah hianin e a lang tam mai a, e hmasang atangin Abrahama e khanin Melkisedek Melkisedeka hnen atang khanin sawm pakhat e rawn han tawh tih Genesis Bung 14 chang 20 khianin e kan hmu thei a. Tichuan chu mai ni lovin Jakoba pawh khanin e 11 hi a pe thin a, malsawmna e chi tin reng mai a dawng a ni tih kha Genesis bung 28 chang 22 pawh khian kan hmu leh thei a. Tichuanin hetah Leviticus bung 27 chang 30 ah pawh khianin 11 han tih khanin e lo a thil chhuak zawng zawng te leh ranvulh atang te pawhin E an lo pe thin a ni tih te e kan hmu a. E tichuan chutiang chuanin 11 pek hi thuthlung lui hun atang hianin Pathianin a lo phut tawh a. Tichuan Malakia chuanin e khang kha e kan pe ngei ngei tur a ni a, kan pek loh chuanin e rukru kan ni e e ti hialin e a lo sawi a. Tin kan pek phawt chuanin e Pathianin E van atangin malsawmna e chhiar ser loh ka vuar ang chu tiin thu a tiang bawk a ni. Amarawh chu e kan pek lo rawh chuanin rukru kan ni e tiin Malakia zawh leh Malakia chuan a lu sawi hial a. Tah chuanin keini pawh 11 e kan pek theih loh leh kan pek i dik loh hianin rukru kan ni ta mi han intih hianin rukru han indah chu kan hre deuh hlek hlawm niin e ka hria. Hruaitute pawh ina kan han sawi ho hianin a rukru kan ni han intih ngawt mai chu E tlem chuan harsa kan ni deuh thinin niin ka hria. Amah erawh chu Bible hianin rukru in ni e, rukru kan ni a tih miau si avang hianin 11 kan pek loh avangin rukru kan ni lo tihna hi Bible-ah a ziakna awm erawh chuanin i phar ila, chumi ang chuan kan ni lo ve tih huai takin e kan tan ngam tur ang ngai ila. Chuvang kei chu Bible-in rukru in ni min tih tlat avangin kan pek loh na na kha chuan a rukru kan lo ni e tih hi chu A i i i hreh lo mai teh u, e hreh tak hian i i pawm mai teh u tih hi ka ngaihdan chu a ni deuh a. Amarawh chu rukru nih kha kan duh lo erawh chuanin Pathian hmangaihna a thang lian a, e pek ve hram hram tum tur zawng khanin e tan kan la ve tur a ni dawn lo mi tih kha kei chu e ka ngaihdan e a ni ve deuh a nia. Chu chu enrurua e lo dah ve mai mai ula e ka duh a. Tichuanin. 11 hi i kan pe i dik hlei thei hlawm lo niin i a lang a, ne keimah ngei pawh hian pek dik harsa hi ka ti ve thin a, chu chu a chhanna vang te eng nge niang tih hi i kan han ngaihtuah hianin heng pali te hi ni thei awmin a lang deuh a, a hmasa berah chuanin kan pian thar loh vang emaw kan ngaihthah vang hrim hrim emaw te hianin a ni thei ang maw? Pian thar lo na na chuanin 11 han pek vak thu chu a awm lo va. In lo piang thar tawh te pawhin a lungaih tha vang pawh hianin kan pe lo hrim hrim ve thei ve bawk a, pawimawh vak a pawimawh vak na leh a tulna vak te pawh kan lo hre lem lo te pawh a ni mai thei. Tin, a pahnihna chuanin Kan hruaitu mimal chungah engtia lung nih lohna neih vang te pawh hianin a pek loh theih ve bawk ang. Entirna, kan pastor te hi kan beisem hian rawn kan vak ta lo ta sela a, kan pastor kan pawh rawn kan duh mang si lo ang e, sawm pakhat hi chu a ni hlawh nei ber a nia, ka pe lo mai teh ang tih te pawh kha thil awm thei tur kha a ni ve a, a nih loh leh maw? A, kan Council Chair te, kan lei Leader te he chunga kan lung nih loh deuh avang khanin an ni hruaitu bera kan ngaih vangin 11 an pek loh mai te pawh kha e kan lo e ringawin a lo awm thei te pawh e a ni thei mai thei a. E, tichuanin chu mai i ni lovin Kohhran rorelna kan duh dan zawnga e thuatluk loh tak khanin tui lohna te neiin 11 pek loh te pawh hianin e kan tlak loh te pawh e a ni ve mai thei a ni. Chung chu thil awm thei a ni maw? E, chu mi kha mite chu i an ni tih tur chu ka hria chu a ni chuang lo va, thil awm thei a ni. E, keimah mihring e tun hma ka ti lo, e, nih dan ka ngaihdan tam tak atanga kan thlir let hianin nangni pawh chutiangah chuanin in awm ve thei ang tih ka rin avangin thil nei thei tur awm zianga ka rawn thlan chu a ni. Tichuan a pali lehna leh khi chu a pek ngei chu a tha ni pe tur pawh kan ni tih inhre chu rengin e, kan sum lak luh leh kan bil pek chhuah tur A inmil theih ngang lo vanga i pe thei lo hi tam tak kan awm bawkin ka ring maw? Hei, helai ramah kan lo thleng a, a in leh lo neih te kan lo duh a, motor neih te lo thleng lut tul a, chungte kan pek chuanin kan 11 kan pek leh bawk si chuan khan kan bil kan pe leh thei dawn si lo va, kan pek thei si lo chuanin harsatna kan tawk i a ni nghal mai bawk si a, chuvangin chung avang te pawh chuanin kan pe lo niin. A lang a ni. Aw le chutah chuanin e a chung pathumna te i avanga pe lo kan lo nih i palh hlauh chuanin Kohhran awmzia e kan hriat chianna tana pawimawh nia e ka hriat te e ka han tar lang leh a e kha kan han sawi ta a kan pianthar tawh loh vang emaw hruaitute chunga eng emaw i lungawh lohna kan neih deuh avang emaw rorel na avanga kan lungawh lohna avang emaw e e pe lo te e kan nih palh chuanin Kohhran awmzia eng nge ni tih heta tang hianin e kan hriat thiam chuanin aw heti hian un maw 11 hi chu eng pawh ni sela e Kohhranah hian a pe tur nge kan lo ni a tih kan lo hriat theih hlauh takin tiin hei hi ka rawn tar chhuak leh a e Matthai bung 16 sang 18 E, kan chhiatna chuanin Kohhran hi Kristan e ama tan amah ngeia amah lungpui nghet ngei innghat a, a din a ni maw? He lungpui chungah hian ka Kohhran ka din ang, Lal Isua ka lo tih kha. He lungpui chung a tih hi amah Lal Isua Krista kha a ni, a thu kal hmang hian hian tiin e mithiamte chuan an sawi a. Chuvangin Kohhran hi Lal Isua Krista lungpui nghet a din a ni tih hi Kan hriat a kan chian hmasak hi e a ngai niin a lang a. Tichuanin a pahnih lehnaah chuanin Kohhran hi e a thisena a lei thil siam thar a ni tih hi tirhkoh te thil tih bung 20 chang 28 ah te Korinthon hnih e bunga chang 17 te hianin e kan hmu a ni. Chuvangin e Englo ngei ina Lal Isua ngei ina a thisena i a lei te i kan ni a, chuvangin mahni duh thu maia i din theih pawh a ni lo tih hi kan hriat a pawimawhin ka ring a. Tichuanin a pathum lehnaah chuanin Efesi bung hnih chang 21 he thu kan chhiar chuanin Thlarau Pathian awmna tura biakin thianghlim a ni. Thlarau Pathian awm tura biakin thianghlim maw? Chu chu he biakina hi e a nih mai bakah keimahni nge keimahni taksa ngei pawh hi e Pathian in in ni tih in inhre lo em mi pawl a ni tih kha maw? Pathian in Pathian biakin thianghlim e keimahni ngei pawh kan ni tawh a ni. Chung ho kalkhawm kalkhawmna chu biakin thianghlim e a ni. Solomonan temple a sak lai khanin a lung te reuh te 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 leh lung lian pui pui fi 60 te te kha an chhar khawm a, tikhanin rem tak a rem taka chuk tuah reng a tih kha maw? Khatiang ni tur khan temple lian pui kha an sa tah khanin a kila lung pawimawh em em mai te kha a lawm thin a, chu tak chu Lal Isua ni tih te pawh i kan hmuh kha maw? Tichuanin chumi i lung rem an sawina ka rilru a lo lang chu khang lung kha tun ang hianin leirawh chan te sample siam sa han tih thlawp thlawp te kha a lo awm lo va, a chher a chher te kha a ni. Chuvangin Khami temple nghet tak mai rem taka inrem tur chuanin lung tlema a bi bo deuh te, a puang sang deuh te, ngaw deuh te kha a chher chher kha a ngai a. Chuvangin Kohhran ho te pawh hi chu tunga rem e kan nia vang chuanin hei mipui tam tak kal khawm kan nia vang hianin e rorelna pawh ni sela, awmhona pawh ni sela ngaihdan in ang lo deuh hlek danglam deuh hlek te a awm zel ang a. Chu chu ti hianin kan chher keuh keuh a, inrem tak khanin Kohhran kha a awm chho zel tur a ni. Chumi tur chuanin rorelna te kan nei theuh a, hmeichhia pawn an nei a, thalai te pawn an nei a, Kohhranpui pawn a nei a. Khatah khanin thahnem ngai takin ro kan reng a, tah chuanin a tam lam thu thu khanin ro kha a kal ta a, kha Pathian ruatah khanin ngaih phawt mai tur a ni a, khami kha a ro dik lo ta ni leh siam that lehna hun kha Pathianin kawng hmang sak zel a ni. Chuvangin Kohhran ho leh keimahni mihring hi Pathian nung biakna atana inthianghlim a ni tih hi hria iangin a pawimawh hle in ka hria. Tichuanin Timothea thawmkhat ta te leh Hebrai bungthumah te chuanin Kohhran ho hi Pathian chhungte kan ni maw? Pathian chhungte dik kan nih chu. Chuvangin Kohhran chhungah hianin engemaw pawh lo awm pawh ni se, chhungkaw zinga engemaw thu harsa deuh kan neih ang khanin ngai ila, engemaw tih tauh nan te hmang lo ta ila a tha ber awm e. Tichuan a pangana chuanin thupuan bungsawm pakua te, bungsawm hnih pakhat tute kan chhiar chuanin A nupui maw Kohhran hi ringtute hi Krista nupui maw Krista mo kan nih thu kha i a rawn sawi a ni. Mo nupui hei nupa inkarah pawh hianin nupa a inhmangaih a inrem loh chuanin chhungkaw nun a nuam thei lo reng reng a. Nupui kan nei a, kan nupui te chu mo kha an lo ni ta a, mo kha pasal te hnena a intu duh loh chuanin thil kha fel thei lo reng reng a ni. Chutiang chiah chuanin keini Kohhran hote pawh Krista mo kan ni. Chuvangin keimahni chhungah hian eng emaw thil kan ngaihdan ni lo ang deuh te kha awm ngei ngei tur pawh a ni. A lo hma vang khanin heng sawma pakhat kan pek ang chi te pawh kha pek loh duh hialna khawp a rilru kan neih kha chu kan ngaihdan hi Kohhran awmzia hi kan hriatthiam lo vang a ni thei mai awm ang aw. Eng pawh ni sela Kohhran te chu rorel khawng kan nia hei kan pastor ngei te pawh hi ama Kohhran a ni bik chuang lo. Kohhran hi pastor ke kan nei vang leh e hlawh ei ber te nia vanga ama thu chu kal turah te hian mi tam tak chuan kan ngai te pawh a ni mai thei. A ni reng reng lo a, pastor ber pawh ni selangin pastor a hnathawh dan te a chungchang te hi SKRC hianin committee ah uluk takin i a ngaihtuah a ni tih te hi kan hriat theuh tih thain ka hria. Chuvangin mi pakhat thu hianin Kohhran hi a awm lo ve, kan vai Krista mu Krista chhungte i kalkhawm kan nia vangin heng sawm pakhat te hi Bible in pe tura min tih te hi pek loh phah nana i hmanna tur a ni lo ve. Chuvangin chungte avanga lo pe lo te i kan nih pawh chuanin chu chu i ti tawh lo hmiang tih kha khan sawi duh leh pakhat a. Tichuanin michinah han ret leh zuk ila a hnuai bera kan sum lak luhin a tlin loh vang a ni awm mang e tih hi hei pawh hi a dik em em a ni. Ram changkangah kan lo kal ta a, mi nei ang nih te a lo tul ta a, kan lo nei ta keimahni hei puitling ho lo kal te kan nih avangin kan bial te kan han pek a, sawm pakhat te han pek leh dawn chuan a lo daih ta lo va, hei kan tawh mek a ni. Chutah tak chuanin nakinah kan sawi reng a, Pathian thil rel dan, Pathian mihring te a din dan hi kan hriatthiam a pawimawh em emin ka hria. Aw chu taka chu khawnge hei hi inkar leh vek teh ang. Chumi han sawifiahna atana chuanin Pathian thil thil rel dan hi i chhut chiang teng u tih hi hei tak hi a pawimawhin ka hria a ni. Pathian hianin Genesis bung khat chang 26 ah chuanin Pathianin hawh u kan anpui mihring siam ang u a ti a maw? Mihring anpui siam kan ni maw? Bible sawi tlat avangin tuman kan hnial thei lovang. Amaherawh chu a inngai takin Pathian kan anna tih erawh hi chu nia sawi tur tam tak e awm ang. Chuanin a pahnih lehna ah khianin Genesis bung thum chang 17 hianin dam chhung zawng ring taka thawka ei turin Pathianin min ti a ni. Evil Adama khanin e a thun lu bawhchhiat a thei an lo ei takah khanin Pathian khanin a zu hau ta. Tuna tun atang chuanin i dam chhung zawngin rim takin i thawk anga i ei tawh tur a ni tiin thupek a pe tlat mai a ni. Chu chu Adama thlah te kal zel kan nih avang tuman kan bawh pelh thei lo. Chuvangin e Pathian thupek kan awih dawn chuanin kan dam chhung hian rim tak leh hah tak leh taima takin e kan thawk tur a ni. E chuta kang chuanin e a hmang sawm kan kan lo hausa tur a ni. Hetah hian Pathian hianin mi thei bik a neih loh dan chu Evi leh Adama thlah kal zel na nana chu ring lo mite pawh hianin an taimak a, thahnem ngai taka hna an thaw an ngaihtuah tih phawt chuanin ringtute ai pawhin an hausa zawk a ni maw? Chu chu keini ringtute hlei hlei chuanin hrechiangin an ai nasa leh zual a, i taima leh rima thawk tur kan ni. Kan thil tihna engkim ah chu chu Pathian ina a milo enkawl dan leh a thu min lo pek dan a ni. Hei hi kan theih ang tih ka hlau fo thin a. Tichuanin a nupui siam kan nihna pakhatna zawk pawh khi han ngaihtuah han ngaihtuah mai a, Pathian chu fing lutuk leh thil engkim hria chatuan thleng pawh hmu tlang a ni a, amah a nupui min siamna zinga pakhat chu inzir chho thei. Thil tha tih thei e, ama finna leh thil tih theihna te zawi zawi a zir chho zel thei tura din kan ni. He hla nungte nen kan han rawhna chu chu chuan tun hma khan Stone Age chauh khet hun laia kan pi leh kan pu ten mawl em em lai tang khanin thil tih dan hawi thawh dan te an rawn zir chho an rawn zir sir zawl a, an hrilh chhawng chho zel a, tichuanin lehkha te an rawn inziak thiam a, lehkha te khanin khang thil tha leh thil tih dan te an rawn chhinchhiah chho thei chho zel a. Chu chu thangthar ten kan lo zir zel, kan lo zir zel a, tunah phei chuan hei engmawah technology hunah kan awm ta, tunhma kan awmna India leh Burma tunhma kum 30 kal ta lehkha thawn pawh thla khat pawh thleng thei lo, phone te chu i sawi loh har em em a, in contact thei loh te pawh kha tunah chuanin chawi pah mai mai te pawhin kan inbia a maw? Chawi pah te pawhin khan in type zeuh a, Facebook atangin kan inhmu a, khatiang khawp khanin kan lo hmasawn chho ta a ni. Chumi hmasawn chho zelah chuanin chu chu Pathian a thil siam a thenkhat pawh kan la hrilh a nia maw? Chung chu zir chho zel turin Pathian finna leh a thil tih thei zia hi a hrechiang chho zel tur chuanin chu chu kan zir chho zel hi Pathianin a duh a ni. Chungah chuanin zir taima piangte taima taka a ti pei piangte kha an changkang zel dawn. Chu Pathian kan an kan an lai tak a ni. An pui kan siamna zingah chuanin hmasawn zel tura in develop zel tura zir zel tura siam kan ni tih i thei duh lovang u. Chumi ah chuanin ka han sawi duh chu nichinah kan bill pek thei ho vang tin tih te pawh kha a dik a ni, kan pe thei lova ni. Mahse, pe thei turin Bible in 11 hi dik tak betu min zirtir chuanin engvangin ka pek thei lo bik ang tin kawng chi hrang hrangin tan kan la tur a ni. Entir nana kan income in a daih loh chuanin kan hman te pawh kan income tipung thei tura kan tih theih loh chuan kan hmanna lam te pawh kha cut theih te pawh a awm lo mi thil tangkai lo deuh te te. Nge chumi ka sawi chuanin hei ka pu Thangse hi ka hrechhuak thin a. Hmanah Rengona a pastor i thawh lai khanin article a rawn ziak a ni magazine pakhatah hianin keimahin ka hlawh ka inpun ta a rawn ti a, eheu pastor in mahni rawn pun chu a va mak ve engtin nge ni a inpun thei bik chu le ka ti a, kan chhiar kan chhiar a a ni zial ka zu thin a. Tunah chuanin ka zial zuk kha i ka nghei ta a, cigarette mana nitin i cheng nga i ka sen zawh kha tunah chuanin i sen a ngai ta lo va, ka hlauh cheng nga ni pum a ti a ni. A cigarette man zawng zawng kha i pek zawh a ngai ta lo va, tichuanin i a hlawh kha i a lo inpun ta a ni chu maw? Nia khatin tete khanin thil tangkai lo, keimahni siamna atana pawh tha chuang lo, khang chi te pawh kha kan cut theih chuan maw? Hetah khan an income kha chu a a chhuahna tur tha loah khan a chhuak ta lo va, mahni khan kan hlawh kan rawn pun ta nih chu maw? Tin, chu mai pawh a ni lo hei, thil engemaw te hi a bik takin hmeichhia hianin nakinah kan la mawmawm tiang deuh hlek a, inchhung englo tuan nia vang hianin Pawimawh engmaw te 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 hi an lei khawm deuh thin hian ka hria a, mahse lo rei a, an rei hmang peih lo a, an pai leh thin a, khatin te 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 pawh kha a tangkai lem lo vang a, tin thawmhnaw te pawh hi maw kan mamawh vak lem lo tur te pawh a tha em ai tia vanga lei leh teuh mai chin an chi. Ni chu chuteh khin pawh khan sawi nih chu chuteng lo ai pawimawh thil dang tak tak kha ti a awm ang, ni chuteng te te atang pawh chuanin keimahni pawh kan in-manage thei a ni maw? Tin chu mai a ni lo. He lamah i hlawh i pun theihna tur khanin keimahni pawh kan inzir a, mite pawh an intih theih chu nang ka tih theih lo ang ti a, a zirna lamah te pawh hma in sawn chho zel a, keimahni hna pawh ni se a aia i changkang zawk tura han in englo chei han in vawrh chho thei tura zirna lama kal zel ang chi te pawh kha a pawimawh em em a ni. Khang te pawh Pathianin amah an tum in siam chhan kha a ni. Khatianga tan lakna chang hria te kha ni Pathian a chhun bik te pawh intir a, a fuh awm e. Chutiang chuan chutiang zawng chuan han ti ta ila, nakinah tun helai Sweden kan fa te hovin Helaia pianga seiliana lehkha zira lo puitling te chuan engkim mai kha keini anga bul in tan ngai lo khanin an in manage thei anga an sawm pakhat te chu harsa miah lovin tha takin an pe thei dawn a ni. Hei sa tam tak an an retire tawh a, an zin a, khawvel hmun hrang hrangah harsa te tanpui tur an zawng a, an pe leh mai thin a, engtin an tih theih bik aw hi kan ti thin a. Hei kan lo thleng ve harsa zia chu nitin ei khawp zawng hianin kan bei a, zawng pakhat te pawh chu tha tak hianin kan ti hlei thei lo a ni a, an engtin a ti thei bik tih chuanin helai Syrian nih an naupan te atanga helai awm an ni a tichuanin hna an thawk tan tih tir atangin hna an thawk a tichuanin an pension kha te an lo khawl khawm khan pension hnuah khan tam tak kha lo nia anmahni chuan ei seng lo maw khatiang khan Chutiang chu kan rim tur a ni. Amaherawh chu eng pawh ni se langin tun atang hianin 11 pe thei tur hianin Pathian hianin min zirtir a nih tlat avangin chuerawh chu tum hram hram ila tih kha e ka han sawi duh a. E tichuanin chumi kan tih avang chuanin e enge ni kan tana e hlawk tur leh tangkai tur e Lalpa chu Pathian chu e A thumin tiamna chuan a do ngai lo. Khang zawng zawng kan tih khanin keimahnia kan dam chhung lah lah pawh hianin a malsawmna i hmuh theih chhiar theih khawih theihin kan dawng let a, chu mai ni lo vanah lo kan khawl khawm a ni maw? Kan la hmu phak loh vanah khian lo kan khawl khawm a ni. Mihring kan chhiar tak pawh khan la insawi ngei an sawi kha, i neih zawng zawng i i neih apiang te thal la, Pachhia te tanpui la, chu hmangaihna chu thil tih khanin a rawn tan ta zel a ni. Tichuan vanah ro i khawl khawm ang a ti ta a ni. Chuvangin, a sum leh pai chauh kha a ni chuang lo va, e, mite tan thil tha kan tih zawng zawng, a thupek te, e, kan zawm apiang kan tih zawng zawng kha a thawn reng reng lo va ni. Chu chu kan dam chhung lah lah pawn khami rah kha kan seng a, nakinah vangah, e, ai nasa zawkin, e, a zar kan zo dawn a ni tih hi ringtute hian chiang tak hianin i hriat lo. Pathian hi a thupekah hianin a ding tlat a ni, a do lo a ni tih hi i chiang takin i hre teh ang u. Chuan thutlang kawmna atanah chuan Pathian hmangaihna chu thil tih nen an kawp tlat a, Pathian hmangaihtu chu thil tha ti lovin a awm thei lo ti tawp mai ni thriltu pakhat chuanin Pathian hmangaihna chu thil tih nen an kawp tlat a, Pathian hmangaihtu chu thil tha ti lovin a awm thei lo a ni tawp mai. Ka ngaihthlak dan khan a fapa mal neih chhung ngei pawh zuah lova kan tih ai thi a rawn pettu kha mi han hriat thiam, kha mi han hriat tih thlarau thiang tanpuina chu han hriat thiam tawh chuan kan nunna hian pawh pe khawp hianin a rawn bawlin ti ve mai la, chhuan tur pakhat mah ka nei lo reng reng a ni. Tak takah chuan maw chhuan tur pakhat mai kan nei lo. Chumi chu Pathian hmangaihna zuvar pawh tawh chuanin amah kan hmangaih let ve lehnaah hianin thil tha hi a duh zawng tih kan hriatna nana chu ti lo hian a awm thei lo a ti a ni. Chumi hmuhfiahtu chuanin chuvangin Johana he bung thum chang 34 khan a Lisua ngei pawn mi tirtu duh zawng tih leh a hna thawh zawh hi ka tih tur a ni chu ka chu tui ber a ni a ti. A tirtu a pan a tir Thaw mai pawh kha ni lo, a duh zawng tih zawh hi ka chutui ber a ni, a ti tawp mai. Chuvangin Lal Isua min hmangaih ber tu an hmangaih dan an sawi nun lutuk, sawi nun leh pawh ngai tawh lo. Pawina chutianga pa tan a tih chuanin keini pawh chumi neitu e amah hmangaih min hmangaihna i hrethiam a lo nei ve tu e Pathian Thlarau Thianghlim awmna leh a in ni tawh te pawh hianin enga ti nge ni e thil tha ni kan hriat Pathian duh zawng ni kan hriat te chu Hreh taka kan tih thin, lawm em em leh chak em em a ti zawk tur kan ni lo ami tih kha ka han sawi duh a. Tin, a pahnih lehnaah chuanin thil tirhkoh Paula khanin Efesi bung hnih chang sawmah khanin thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin a tian maw? Chu chu kan awm hlan tura Pathian buatsaih a ni a tih kha. Chuvangin, thil tha tih kha kan awm tura Pathian buatsaih a ni reng reng a ni. A hmangaihna, Pathian hmangaihna hrechiangtu reng reng chuanin kha a duhzawng thil tha tih kha kan awmna atan a buatsaih reng a ni tih hriain a nuam tak leh tha tho tak khanin an ti thin a ni. Tichuanin, tlangkawmna pahnihnaah chuanin Pathian thupekte kan zawm a kan tih chuan a thlawn ngai lova mal min sawm thin a, vana ruhkhawl khawmtu. E pawh e kan ni bawk a ni nia. Hemi hi ringtuten kan hriat reng chuanin kan thil tha tih zawng zawng kohhran tana kan tih te, mite tana kan tih te, mi tanpui ngaite kan tanpui te, kohhran hmasawnna atana kan tih zawng zawng te pawh hi Pathian thupek a ni a, Pathian thupek titute kan nih avangin a thlawn ngai lova keimah ningin kan dam chhung pawn khami rah kha kan seng thin a, tichuan vanah khianin nakinah lo khawl kan khawl khawm a, nakinah kan la hmu leh dawn a ni. Tah tak chuanin kan hriat reng tur chu mo hmuak tura mi thianghlim sawm zinga a a leh a fing panga te kha i hre reng ang u. Mo hmuahna chang chuan hria khawnvar chi lo chuan mo kha mo hmuahna a luh thei lo. Chuan a fing panga te chuan khawnvar tih khan lo thun diam a, mo hruaitu a lo thlen ve leh khan e a lo thleng tan tia an chhia an lut a hlim takin mo an lawm a an ri vut vut mai a ni. Amaherawh chu hre ve reng si ti peih lo mi a panga te kha chuanin an nei dawn leh dawr an khar tawh si. Hmeichhe lo chuanin mo a lawm thei si lo. Tichuanin pawn leh thim leh a thiana karah khan an awm ta a ni. Kha chiah kha kan hma bak ve tur a ni. Tin, mi hausa ve kin thuak pawh khanin Lal Isua na sawi kha Lazara leh Miausa kha maw? Evangelist ten, thuhriltu ten vawi tam tak an sawi awi chuan lo chuanin Lazara pawh kha i tir hman an awi chuang lo vang tih a ni. Hei, keimahni zingah pawh evangelist tam tak kan ruai hma kan sawn theih nan, Krista hmangaihna keimahni lo hma lo sawn lut than zel theih nan kan hre lutuk. Mahse, zawm kan duh chuan si lo chuan, thil tha tia tih puitling kan tum chuan si lo chuanin mi hausa emaw, A ni lo leh nula thianghlim mipa sawmzing a a panga te kha maw i kan ni dawn a ni. Nakinah he kan khawvel nun a hun laia kan thaw theih hun laia kan credit te kan build up a kan khawl theih laia tihna chang kan hriat loh chuanin nakinah chuan sorry a theih tawh loh Lal Isuan kha ti khawp khan evangelist e tute pawh an ngaithla in ngaithla in tih loh chuan tih ngan a hre tawh lo A ti dawn a ni. Chuvangin vanram kai tho leh kai rau rau si hianin van lamah te pawh hianin lawmman a la awm dawn a ni. Lal Isua ngei pawn a sawi a ni. He tui tun hma chuanin a lawmman lampang i ti lutuk hianin kan tianga kan beiseina thil awm loh hianin kan inti beidawng thin tih hlau hianin kan sawi vak ngai lo va. Mahse Bible hian a sawi tlat avang hianin Bible belhchhan hianin rinngam nei hei chu kei chu ka sawi zel dawn. A sawi zel dawn a ni. Ka nupui fanau te pawh hei hi tunlai kan chhunkhawmna ka sawi tam ber pawh a ni a, chuan vanah pawh hianin uar deuh hlekin kan sawi ni e. Kan thusawi te a tha ai tawn chuan kan zat tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.